Ka lo haw e. E kha i lo va thleng hma ve. Tunlai chu i chhungte inah hian i kal ngunin ka hria. Bakah ka awm dan a that loh hlek pawn i complain tawh ngai lo reng reng. Engkim chu a tha meuh maw? Nihna takah chuan i laka beisei neih rengin ka bansan tawh a. Engtikah emaw chuan i inthlak ang tia ka beiseina neih zawng zawng kha a bo vek tawh a ni. Ka phuak hmangaihna i laka dawn ka beiseina zawng zawng pawh a raih vek tawh a ni. A ni maw? Chu, ka la kaih beidawng tihna em ni? Ni lo ve, ka beidawnna chu a rei tawh. Ka la kalsan lo mai che a ni. Room ah ka va intifai nge?